Forward. Zidane! Powerful header by Zinedine Zidane. France lead, 27 minutes gone. Leonardo couldn't get to him. Taffarel stayed on his line. And the president celebrated. Internet browser hawnga 1998 World Cup chungchang i zawng a nih chuan ropui taka Paris khawpuia France-in an World Cup nomawi hmasa ber an chawi chungchang thu article thahnem tak la awm ter tur chu i hmu ngei ang. A final kha Zinedine Zidane-a'n goal hnih laia khungna inkhel a ni a, French legend ni kumkhua tawh turte ropuia an inlar zan a ni bawk a ni. Mahse mi tam takin an hriat loh tur erawh hei hi a ni. Kha zana Paris muala inkhel te zinga mi langsar ber World Player of the Year ni mek Brazilian striker leh inngahna ni bawk Ronaldo kha tur hmanga hrai ni a rin a ni tih hi. July ni 12 1998 a ni a, Paris khawpui chu khawvela hmun lun leh lar ber a ni. Football ngaina em em lo te pawhin a che vel hmuh an chak em em mai. Ronaldo Luis Nazario de Lima telna tur World Cup final chu tu tan mah a hmaih phal chi a ni lul lo a ni. Final inkhel tan hmaa pop star lar Ricky Martin-a mipui pungkhawm te a awih tlei lai mek pawh chuan khawvel chu Brazilian striker an number nine Ronaldo chet dan tur inrinsiakin an lo buai luai luai tawh a nih kha. Amaherawh chu World Cup final meuh zawng a boruak a lo la danglam deuh nge ni. Kum 21 mi Ronaldo a daw hlei thei lova France chu si thum fai laiin an chak zui ta a nih kha. Mahse hetah hian thawnthu chu a la tawp mai lo. Kha zana Paris-a thil thleng kha Brazil fan te tan chuan rapthlak leh mahsela final khelh ni chawhnua Brazil hotel-a thil thleng erawh chu chu ai la rapthlak leh zual chu a ni tlat a ni. Final inkhel tan a nih hma minute 72 a la awm tihah chuan team pahnih te chuan inkhel bul tan tur an starting 11 player 11 hming an rawn tarlang ta a, Brazil coach Mario Zagallo chuan Brazil starting 11 ah Ronaldo a hming a telh tlat lo. Tournament kal laia goal li lai thun tawhtu leh khawvela inkhel thiam ber a chhan final inkhel bera a lang lo tur chu football pandit ho pawhin mak an ti hle a ni. Zagallo hian Ronaldo hi a inhliam a ni tiin khawvel hma a sawi a, a aiah hian Edmundo a dah thung a ni. Inkhel tan dawn tak taka erawh Ronaldo a hming erawh a rawn lang leh ta lawi a. Mahse, inkhel tura stadium tunnel atanga a rawn chhuak lai hmuh erawh chuan a hmelah hlimna a awm lo tih a chiang nghal em em a ni. He thil thleng chungchang hi amah Ronaldo ngei chuan heti hian a sawi, Damdawi ina test ka va neih khan ka taksa engkim chu a that thu min lo hrilh a, khati a nih avang khan stadium-ah ka phei thuai a, kan boss Zagallo a bulah chuan final khelh ka duh thu ka hrilh nghal a, ka test result chu ka hmuh nghal bawk a ni. Ani chuan, Ni e, i khel ngei dawn nia tiin min lo chhang a ni, tiin Ronaldo hian a sawi. Inkhelh ban hnuah Brazil coach Zagallo chuan, Ronaldo kha a pangai zan lo tih ka hre thei a, ka la chhuak mai dawn emaw ka ti reng a, amaherawh chu aman a fik a fit tawk thu a sawi miau avangin lak chhuah kha ka duh ta lo a ni, a ti ve bawk. Thil thlen dan chu. Final khelh ni hian Brazil team chuan hmun pakhat Chateau de Grande Romain-ah chawchhun an ei ho va, thil chu tluang takin a kal a, team pawh an hlim tlang hle a ni. Mahse, team hotel an thlen hnuah Ronaldo chuan insawiselna neuh neuh a nei tan ta a, a buai tan a ni der mai. Team hotel-ah hian Ronaldo chu defender Roberto Carlos-a nen room an inṭawm a, an thenawm pindanah teammate dang Edmundo leh Doriva te an awm bawk a ni. Khatia hotel an thlen hnu khan Ronaldo chu nasa takin a khur a, a chil a phuan bawk a, amah leh amah nasa takin a inchum a, buaipui ngaiin a awm zui ta a ni. Ronaldo awm dan chiang taka hmutu a roommate Carlos-a chuan heti hian hemi chungchang thu hi a sawi. Ronaldo kha tlai dar li velah a rawn dam lo tan a. A rang a rangin team doctor ka kohsak nghal vat a, tanpuina ka dil hnuah kan thenawm room a awm Edmundo leh Cesar Sampaio te pawh kan thawm hriain an rawn lut nghal vat bawk a ni, tiin a sawi. Sampaio hian a lei a seh loh nan tiin a ka chu a kai ang a, chil phuan buah buah chung chuan Ronaldo hi a muhil ta mai a ni. Tin Carlos-a chuan Ronaldo kha inkhel a hmachhawn tur thu a ngaihtuah khan a zam em em mai a, a tap deuh reng bawk a ni, tiin a sawi tel bawk. Ronaldo hi sawi tawh angin khatia buai chiam hnu khan hun rei vak lo a muhil a, room a chhuahsan hnuah team doctor Lidio Toledo chu a tap hial niin mi thenkhat chuan an sawi nghe nghe a ni. Heti a nih avang hian team member zingah pawh Ronaldo khelh tir duh leh duh lo pawl an awm ta niin an sawi a. Team pumpuiin final khel tura tlai Darlia Stadium an pan mek lai pawh chuan Ronaldo chu neurological test nei tura clinic a hruai a ni ta thung a. Test hrang hrangah engkim a that vek avangin Zagallo chuan hun tep ter tawh takah Edmundo aiah Ronaldo hi a dah zui ta a ni. He thil thleng chungchangah hian rindan leh ngaihdan tam tak a rawn piang chhuak nghal a, chung zinga langsar zual te chu sawi kan tum dawn a ni. He thil thleng chungchangah hian mi tam tak chuan Nike a inrawlh an ring nghet tlat mai a, Nike inrawlhna erawh Ronaldo a hrai chungchang ni lovin damlo chunga khelmuala dah luh a nih thu ah a ni thung a ni. Nike hian kum 1996 atangin Brazil team hi an lo sponsor tawh a, he thil thlen hun laia Brazil Football Federation, CBF, leh Nike inremna ah chuan Ronaldo hi a dam a nih phawt chuan a khel ngei ngei tur a ni tiin thu delhkilh an lo dah tawh niin sawi a ni nghe nghe. Coach Zagallo-a'n bul tantu zinga Ronaldo-a aia a lo dah hman Edmundo chuan interview-ah heti hian a sawi nghe nghe, Nike hotute chu kan team zingah engtik lai pawhin an awm ve reng thin a, kan team inrelbawlnaah thuneihna thuk tak an nei nia sawi a ni bawk a, chuvang chuan thil dang pawh sawi ngaiin tunah chuan ka hre tawh lo, tiin ani hian a sawi a ni. Hetih lai hian he Edmundo-a inpuanna hi Nike chuan an pha nasa hle thung a ni. Nike hian CBF hi hetih lai hian pound maktaduai 105 zetin an sponsor a, Brazil number nine hi an khelh tir lo a nih chuan inhnuh dawh hial a an vo niin sawi a awm bawk a ni. Mi tam tak chuan Ronaldo hi tura hrai ngei a nih thu an sawi ve leh bawk a, a na tuar khawsak dan vel te pawh chu tur hnathawh dan chiah chiah a nih thu mi thenkhat chuan an sawi bawk a ni. Hetih lai hian Brazil chanchin bular tak pakhat chuan hetianga Ronaldo awm chhan hi nervous breakdown vang niin an sawi ve thung a. Folha DS Paulo chuan heti hian a ziak, Ronaldo khan final ni hma daih tawh khan depression a nei niin a lang a, tum khat phei chu bike in bang a su ringawt a ni. Final khelh hma ni khan nervous crisis a ni hian a nei a ni, tiin a sawi. Ani hian a sawi zel dan chuan team doctor Toledo-a khan Ronaldo-a pindan a luh hnu khan eng damdawi hma a pe lo va, a chhan ber chu player tihchakna damdawi hmang anga team an mawhpuh a hlauh vang a ni, a ti bawk. Hetih lai hian mi thenkhat chuan team doctor ten a khupna chhawk nana damdawi an pek Volaren chu a zo lo niin an sawi bawk a ni. Rindan thenkhatah erawh chuan Brazil hian FIFA hnen atangin thamna pawisa an la tih a ni leh bawk. A hnua chhuina kal zelah TV channel pakhat TV Globo chuan email danglam tak an dawng ni a hriat a ni a, he email hian Brazil chuan World Cup trophy chu dollar maktaduai 23 a an hralh thu a rawn sawi phawng mai a ni. Hetih hun lai hi France ramin Tual chhung buaina hrang hrang an tawh mek lai a ni a, hei vang hian FIFA President thar Sepp Blatter chuan French mipuiten an ram chhung buaina an theihnghilh theih nan France chu champion turin a duh a ni tiin an sawi. A let atan hian FIFA chuan Brazil hi pawisa tam tham tak pein World Cup thlen tir leh group stage awlsam zawka dah an tiam niin thenkhat chuan an sawi bawk a ni. He ngaihdan neitute thusawi tiawi awm zual tur hian Brazil chu kum 2002 khan an champion ve chiah reng a, China, Costa Rica leh Turkey te nen hemi tum hian group khatah an awm nghe nghe a ni. Tin, 2014 khan Brazil chuan World Cup an thleng ta bawk a ni. He thil thleng chhui chiang tur hian Brazil Parliament chuan Inquiry Commission dinin mi hrang hrang an kawm kual a, A tawpah erawh thumum leh chhui chhuah awm lem lovin an ṭil ṭiak ta thung a ni. Thu dik erawh mi tlem tein an hre ngei ang le. Pawi ta ber erawh khatia Ronaldo a dam loh hnua Brazil team a inhirnghona a awm zui ta kha a ni. Khatia dam lohna in a tlak buak hnu khan khatih laia Brazil technical coordinator ni lai Zico chuan Ronaldo chu inkhel lo turin a ti niin sawi a awm. Tin, Brazil player te chu team team hniah pawl hniah aniang chu an inthen phawk mai a, Dunga leh a pawl te chuan Ronaldo a khelh tir an duh a, Leonardo leh a pawl te erawhin a inkhelh an remti lo tlat thung a ni. Hetianga thu inhmuh rem lohna a awm tak avang hian ni danga inkhelh hmaa Samba party an neih thin te pawh chu nei lovin ngawi rengin stadium chu team chuan an pan ta a, warm up pawh an nei zui ta lo bawk a ni. He team boruak chhiatna hian Brazil team inkhel hi nasa takin a nghawng a tih theih awm e. Final-a Brazil an tlawm hnuah Brazil mipui tam tak chuan damlo Ronaldo-a luhtir leh luhtir loh avanga an lungawi loh thu sawiin coach chu Ronaldo-a luhtir avanga an dem thu an sawi lang nghe nghe a. Hetah hian Zagallo erawhin chhang letin kha thil kha lo thleng nawn leh pawh ni sela khami tuma ka thuthlukna tho kha ka thuthlukna tur a ni leh tho dawn a ni. Ronaldo kha khelh tir lovin thi nilin chak lo ta tho ila, miin Zagallo hi mi a a nih hi tiin min ngei rawn tho dawn a ni tiin ani hian a sawi nghe nghe a ni. He channel hluta lo thlir thintute chungah lawmthu kan sawi a, kan sawi fo tawh angin comment section lamah hian min lo telpuiin in comment te min lo hnutchhiah sak thin ula, tin update thar ber ber in lo hmuh fo theihna turin bell button kha min lo click sak bawk dawn a nia.